Chong moi le sang chuana bunga na atangin kangwar le luidung lama ve thung alak beran tling tlak to hnu chuan khoi chanchin soi chu tunti ti tuya an nei zui ta zel lo thanoi lam lama chuan bu chi a him du lo em awangin a thlale tromir thlade chho lama bu tu chu tan chho turin anin pu cha a bu tu chome atan ti in nu te chuan bekang an umin an phorova a thenin vai mim nau turte an tu le sau sawa tin bu tu la ya an man tur an thar te chu vut tui alin an chia tuya tui thol thar chu a chung vut tui ala chia shep masaka ni lo chuan a chunga tui chu arima tui lovina khatlat ani an bu chin du zonga zerin bu chi te anin thleng kwala bu ban chi nei lo te chuan bu puin anei ta an thlenga pa ho chuan bu tu thlo tur te an deng hriam tha in a thar te an cher hloma pai per thar te an ta kangwara an vakal chuan chep chep an lo sham supa kalkong tunga chuan perpong no khuang bai po la tiat lo te te chuan vong an ron chwa tan tir tera an lo te chu ran dang te chuan thleng phak her don lo ma se sial an nei hlom tat awangin zau hnai deuh lam chuan khwa sholin sedai an thewa then khatin an thlam sak na mabak tap che thlam lu ka do mang khong dai theu le bol hlo pai na tur te an siam boka thlam sak nam babak tap che thlam lu ka do mang khong dai theu le bol hlo pai na tur te an siam boka thlam hnuaya tua thinga tan mau bung te an chepa then khatte phei chuan ro phelin tu yan la a thlam kota an kho tira chutianga lo lam hna atan in puwa cha a mani tok tok an buai nak chung chuan an hriat mang lo hlanin bu tu tan hunata na an nga fak tromir thla de chho po chu tlaini tlak sara kho thlang lam van chan vet noi lama chuan ar chang tiat velin alo lang ve le tara a chu vele bu tu na trau pui chu alo tetle tan ta a tromir thlawang la ya chuan bu chi chu mut kim tir man ngei tumin kangwar lama chuan bu chi nen an in phur liam le ta zut mai ani kangwar ni sa hnuaya avui khu nen bu tu chuan an tal khutarum rum maya chutianga vui khukara chuan chapui khu e thangwan sanga kain ro mei change khuang ruwa ka ya yang ke kalung len thadang i zun ngai lai hi chan chiwor nen virthia kan leng du ne ti in tlangwal te chu an hanzai le ang rong thina chutianga bu tu na trau puila tre ma le a hnu dewa te po chongmoi le sang chuana chuan in hmu na rem chang an nei zau zau renga ama ero chu khatianga an che swal dun khachuan mi swal chu lovin an tlan ti zong zong an nei zowa ama zong ai nan film khur du na enge modeu hleka min the chuak tamai ni om mange tia in ngai bel na tura puila an hmu thei chongmoi chu a fingin a fela ril rutluang tlam le thatak rual kompo thiam tak ani anolat puite zinga ero chuan a kombik thian pahnih pathum vel ti lo chu thian dang nei te do lo hi a thazokin a ring tlat thina tin an then om vela meichia le mi pano pangte po an ril ruphak to ka han chon chai vel te a peina thiam tlata chu wangin no pang ho po chuan an nelin an ngaina a cho ei lo vaka de ti mai te hian a in koi pui zor zor pe tlat thina ni apa chuan chak ai sa hi adu zong takani awangin chunga thian mi pano pang fel deuh to te chu chak ai khor puya asoma apa me khopna na hi chu an man vele rai thina khwai lui kha an khoram lui dang te ang bokin sanghatam na tak chu ani ve thina ma se a wal aw le bung pui le hriang pui kho atanga a hnai ton awangin mi ina fura thalin an pal ton na sa a chu wangin sangha le chak ai te po atlemin atet po ate zoka sangha la chhun te chu ngazong ek toy zu don trial le sarba an ni bera tin ngalim po in ala pol ve zau zawa kai kuang ero chu lui dang a in ala tlem chuang lo ti turani chu tiang ani awang chuan mi te chuan khwai lui sanga chu patling tan chuan han ti vak thama an ngai lova an kalkan ang reng viau ani khwai an lang nu rei te chiam lova ni khat chu tai lam deuh to taka hian chongmoi chuan ami pano pang thian then khat ne na chuan hei min sanghan vo supa ti te u naktuk chu khwai luya i vo ve te ang u chak ai te kan khor bokanga atia anni ho chuan an chakin an phur ngal em maya ma se naktuka te chuan atlai to si a ru kan vala man to om lo ve an ti a chongmoi chuan ka ru thu ru kan mang mai don nia ati a atuk jing chei khama chuan chongmoi ho chuan phur em in sangha votur chuan khwai lui lam pan chuan rupol khatma keng si lo chuan an liam ta a
an ru nei le nei lo lampo ngai to hlek lovin no pang ho chu an phur em ringot mai ani khoi lu yan zuk thlan chuan mi khwal tlangwal pakhat mel thadeu mai hi lungpui chunga ama chapin kolzal itte akin alo thureng maya chem luki chuan lungpui chu alo ki kar kara enge in ti don dam dam le alo ti a no pang ho chuan phur em in hei ku chong moi ho hian sanga kan bodona chakai te po kan khorang an ti a mi khwal tlangwal chuan keipo ka vo ve don tholom luimong lama khwan wak tur thadeu ka hual ania kalru ati a phur zet mai in anin zui koi thlat dam dama mi khwal li hual an zuk thlen chuan li chung chu an han ena sanga chu an lo in zui koi do do maya bol hlo an han paya chumi in chu chuan sanga te chu an vir noi maya kai kwang te chu an phar dar dara no pang ho chuan taman ti in an phur em maya mi khwal chuan a kol zala tang chuan ponchia athil phone kutum pahnih tiat vel hi aron phor chhuaka hei hi ru thadeu mai kom ru ani hi aman la aha dam si ti hian li hnara hian tuya che in kan het soranga sanga chu an rui mai don ani kan man fai vek mayang thlang deuh tak thlengin a hne ang hei heti hi ani mai ti hian in me chok dia don ania ti in ama chuan han het masa in an ti dan tur chu a han hrila no pang ho chuan khoi kalo met ve to an ti nak naka reivak lova chuan sanga chu an rui tan tangal maya an rui chu an per tan tanak naka a thenin vaukam tuipon lang lam an ron pan tan dala a then chu an mei limong lam hoya an hmuya boruak nima ding onin lilaya chuan an leu zara kai kwang then khatte chuli pon lama anin per chuak nal tana no pang ho la chu an phurin an hlim em maya engma dang sia in an ngai to chang talo chung sangha rui tan te chu man tumin an beya man mai thei chu an na ni deuh si lawa a tir lama ru me in chu khan ron met ve thung to ro ti in anin non kwal tan ta thunga chuta mi khwal chuan kha an roi tan to ania ti khan ru kha in thla da hlek lovin met zen ula in thla da vai chuan an harle vek mayang in ho tu nu nen hi chuan luimong lama ni danga vuak le tur tha kan zu zong ta nge ru me mul kha in thla da reng su ati a no pang ho la chuan sanga lo che eng dang ngai to chang to nga lo o an tiliam satya maya kom ru hi thing chi khat lian vak lo akung le na pian hmanga baken phung nen a in ang leka ara chu an deng soma sangha vuak nan an hmang thin ani eina hang tui ema ma se tur hlo om tak thi mai theina ani tlat chu wangin lalin an khuwa china khap ta hloma tuna chuan mizoram chhunga chuan hmu tur om to lo mai thei darlona kapu pu ina in bula achinga in chungchen vela sang ani to ti in lalin alo sia a aron ki tirta ani chu kumsang khazakwa somnga pahni kha ani rz chutianga luimong lama ankal thadun ta chu alang theilo chin le ru tuipo alo thlen phak lo ngei na tur thlenga hla an thlen chuan lui koroko chunga tap chak tiat zet tur zol mun re roi le thel nuam deuh maya chuan an per kai chodun ta a chuta chuan chobel min zet om vel chung chu tu ma dip dal lovin an hun chu an du dan ang taka zalenin an hmang dun le ta ani anin mu fal dun tam deuh ang zelin an in nelin in du ton deuh zela tun ma an soi chuangam lo soi chua tur la an nga dun deuh zel to boka chongmoi thu soi chu changin rang chuan chuan chu tiang mu mang mai te zong enga ma ngai su mang tha ani jok chu chung thang te chunga ka kalu ni om tak ilo mu te po chu kanin nei huna ka sake ka lu kan la ai dun don ti na ani chu tuna chuan hei lolam hatan a hun laklo to in khotlang tan engma chang dang han kan theina man tur om to lova bu tu hi nu lak le lo thlo trulin a chun zom nga langa thaserte alo ni zui le ngal mai bok don veinen eng po ni se fawang vele nge o ke chuan dot ka hril che athiang lo min phatsan su kalo ti to thin kha ati a chongmoi chuan mel him takin kamu mang chu isoi angkha ani zo kang toro kumdang ain fawang chu ale tin lo thleng ma se ka han ti em kan tuang hrui chan dun zana han soi chun zom dan tur abang bo dewa ma se rang chuan a chuan kha ka thei hil thei lo ma se itong khan katan omzia anei lo hriat chian ka chak em ma se min nui zatang ti ka lo si awanga ka zo ngam si lo che ani renga sin ati a chongmoi chuan imi chan fiam dan takpo khale katan chuan kha aya chianga soi ngam ngai na om chuang don em ni a mei chia zok ka tong hasale ngal
ka ngen ngong mai che ani ber mai kha ti in anui hak haka sang chuan a chuan ani len chil chial ati a du tak mai in chong moi chu aban le lam chuan a ko kia kwa liamin a le lam chuan a zak hnuaia zen phein a kwa tangoi ngoya chong moi chuan ama kwa na sang chuan a kut nung lam chu a chul hau hawa chutianga chobel min om vel zet an om dun hnu chuan an chuak chho dun ta a naupang ho la chu an sangaman buai le hlimat talangin sangaman chau lo chu an rilruwa engdang lenghal lo an ho tu nu le mi khwal tlangwal om lo po chu an lo chang to lawa an man to sa chu chang el na an lo da khom nara an trele lu maya athi to sa limong thuk deuh laia an lak lei thei lo te chu rang chuan a chuan a han chhar khom sak zung zunga chuta ke chu ka ho to mayange kaldu na dang te po kala nei ania ati a chongmoi chuan mangtha le vo in chu anuam tero nui sak pa in a han ti a chuta sangha hi kanin sem photang chu a han ti le a rang chuan a chuan pial ral po vo in ang ba kani chuang lawang sangha chu ka du ve lo ve luikal le hun tur chu kan soi to ange khan o kan soi to ange khan o ati a akal ta a naupang ho chu sanghaman chuan an la buai zui nak naka chongmoi chuan an chofa khuna an sanghame tur chu rothein alo chhum bar bara sangha te po chu aron man vele bok thina an man zo acho te an fak zo hnu chuan hlawtling in ti tak le lim takin an hota a an ho konga chuan naupang ho chuan khami khwal tlangwal kha a fel ngot mai sangha la chu adu vele mangsi lo an ti nak naka bungruk na an tual thu achia chumi kum chu sang chuan ate khwa hriang pui chuan khwai lui kam le a che vel ram chu an the kumani a khwai lui chu sa thla alo nei te po anom nuala arama tha a tawmir thla ro thim pui khala bu tu an ni boka nikir thla chahnulam chuan an bu po in ngal a zem chuk to in vaimim u po an inham po tan to a ni khat chu lo sul ho hun ma deuh hian chongmoi te khwa bung pui pa pakhat tin hriata kum somnga vel zeta upa chu vui hmui pu ti hriat reng reng hian lal in chongmoi te ina chuan alo luta an lalpa hnena chuan lalpa vo ina ka thil ton zet chu kalom lovin ka thina ur ngei mai karon ngai vong vong mai che a chu wangin hei in ka thlen vele ha po ha chol man lovin i hnena kalo tlan nga la ni hi thindim sen al le meng khup deuh lap chung hian a han ti char chara a o po chu a khur deuh dat data an lalpa chuan phok deuh hru hian a eng to sual nge i ro to tak ngai le ati a tin hria ta chuan engdang ni love karan pui nei ve chhun ka se pui ching tun lai alo ho ngai lova vo in chu azong in khwai lui kam vel khu ka hru te ka ti a chu ti lai chuan hriang pui kho zau hnai khwai lui po ron sa thla ti ti lo monga tang khwan ka se pui chu hlau mang ang le on rong rong chungin kan kholam panin alo tlan che thla buan buan maya ka han mu chuan talan mau fe hi adula abur vu a athi puat puat maya ka han kova kalamaron pan ngal ruak ruaka chuti lai chuan a kho tu pa chuan thin rim em in kho non le tumin ron zuya ke chuan ti to su khai ka sial ania ran a ani hi ngai dam ro ka ti a ani chuan thin rim em in isial ani phiang sen mo ka bu le thlai te dim lo bak saka min lo eizo sak tu hi ka dim bik don hleinem che u min ti a ka maya hian min run khang ben ngal sok sok maya riang pui kholal huai sen lo nei lo rang tin luaya khwa kan hi sia em lo kan nei hleinem ati a ka hnar te chu athi ngal zoi zoi maya hei vun te po ala vun deuh bur hi ani pawalai ani a keila chu upalam chak to lo ni ba ka kumin phei chu ka chia tha thei lova patha chhor tur la nei ve azeng ka ni bok si lo nakin pol tla ka se pui hian mi bu thar ka se pui hian mi bu thar thleng tur te kan ngai tu anga engtin tine mokum chu kan vei ve thei mayang kalo ti ve ran thin kha ani a ati a chuta an lalpa chu azengai chho ina thin ur chu ater ta ut maya adinga apuan koplian ven chu asoi chinga chhuat lai dunga chuan a thin ur chu a vei ta ngut ngut maya e vei khanglang tak chuan tin hriat soito su atoke ka hria bu ei po lungai hlek su an lal sang tin luaya luai eka chung pui fa po ni hleilo mei fa mai chuangin mo chu tianga ka khwale tuite la ka hlein lo len te chai min va han za lo em ve tlang china tlang pui china hi kadam chung chuan ka khwale tuiten kuthron an tuar ngai tur ani lawang tin hriat
i se pui aya se pui tin kut an thlak che aya se pui bok chu tiang chuan ilaka se pui pahnih an chawi ngei tur ani chu an ti lo ngat chuan mihring lu ani mai lu engzat nge ni ang ti ero chu ka soi theilo chu tiang taka soi tur chuan naktu ka upa luai e ka hne na chuan ka tir nga lang ati a siang puilal sang tin luai chu chung puifa chu ani na meu mai ama ero chu tiang atlang chinan meifa a han ti theina chan chu no pang chum chep mai an la ni lain anu chu mei chedangin an lana anu ho chuan an mei thai ta a ma se chu tianga anu hova an om chu apa lal chuan fathang ei tirin ala chom zui thowa zana han kan chang po anei le zau thina tin apa chuan anu pui thar nen chuan kum thum zet anin nei nu pu in fa an nei theilowa chuta anu pui thar chu athi a chu tianga athi nu chuan sang tin loya te nu fa ho chu a in puya chuan ala lut le ta ani atu ka chuan tlang china chuan tin hria ta hne na asoi ang ngei chuan siang pui kholal sang tin loya hne na kal tur chuan a upa te pathuma tir ta a siang pui khomi atu bernge khatiang takatin hria tale ase pui chunga kutlo thlaka tongka chaltlai tak tak lo chak chuak tu kha kan hrimai lo chu mi hring chu tu na kan hriat ngal kher po atul na heklo ma se kan la hre thwai thawang chu ama kan luai e ka hne na chuan in kalma yanga a khomi telei bat se pui pahni chu an ron tlak ngal ngei tur ani a lei batu takin anei lo ani po in ama sialin atwar mai tur ani meifa mai ani zia thule ka khwale tuite chunga an lo ti dana ka thinrim zia hi in shilfai vekanga se pui ni chu an tin lo ani vai chuan mihring lu a an rul anga yang ti te in shil tlanghal vekanga se pui pahni chu an hon tir lo chu ani ngat chuan mihring lu in ron hon mai tur ani a ming chalin chala chilmin hom masa a tlang chin hi tu nge ani ka hriat tir don ani ati a chung upa pathum te chuan siang pui kho an thlen chuan an lal ina chuan an lut nga la lalpa chuan e kan then upa te chu indam mo in va hlo tho ve eng thu le hla nge ni tangai alo ti a chuta upa te chuan a hei kan lalin a thin ur thu top i hne na soi turin min tir ani hi an ti a lalpa chuan e ani takmo in se pui pakhatin kan kutalo tuar ani ti nimin tlaya kalo hriatin in lalpa mi ziala kalo hriat sa ani a vo ina chuan in hmel mu hi kalo in ring sa reng ani mani mai chuan in thu le hla te chu don son sual pal po a theyang ka ti a ka upa then khat te po atul tak thula ram kal lo turin ka ti a ka han ko tir te ange chuti chungin hei hian in dang lo ti hnong ro u ati a an zu fang in tura pe a chutianga an upa ko te an lo thlen kim hnu chuan bung pui kholal upa pathum te chuan an lalpa thin ur thu cha chu aki pakoin engma mai om hlek lovin an sui fai ta vek maya lalpa sang tin luaya thinrim chu a mai te a sentron trona ngoi rangina in se ruwa a hmui te chu a phu deuh dat data chuti tak chuan thinrim ma sela bung pui lal tlang china ang chuan ari ve phut phut hlek lo ari ve phut phut hlek lo tlang china mi zia le atong kam du tuilo zia te chu a hriat chian sa ema wangin a thin ur thu chak chua satlia te phei chu engwaka angai lova ama ero chu meifa mai ti le mihring lu in an rul tur ani tia a chona kher chu aril ruwa atlana ema engti kong ma in atwar dam theilo ani a thlon mai atwar chu atum tabi khlek lo mai ma se atong ve buan chuang hlek lo atopa chuan changreuh khek khokin hetiang hian aron tong chuak ve ta a kan thenom upa te chuan in lal chhur buru thu cha che u chu in soi kim na meu mo soi mai emo soi du lo lai emo te kha in nei rim remange ati a an ni chuan chu tiang kan nei lo ve an ti a rang tin loya vek chuan chu ti khopa in lalpa ho me vase pui ching mai in ngai hlua in thlahel chu in fakhoi thlak tak em chu tiang tak chuan ani mo in lo rop le asa chang ni lovin a thil dang te po chakin in ro pani ta ve ange ma se kan sial te hinang ni ro phusuk na mai ta na kan vul ani tlat lo mai le tuna kel pui tar ching tu ta ma ni lo a chuang kan khotlanga a omlai te chu ni hlau se zong kan upa te hian an phal chuan kai te po chu an han kai hon tir neng tur che upo ani na ale ma se chu tiang po chu a om mai bok si lo in lalpa chhur bur hne na chuan ron soi ula nimina in se pui ching mau fe kho tu kha tu dang ni lovin keima sang tin luaya meifa ngei mai hi kani kha meifa hi tor hlel om du deuh an ni ti lo shero se lipui chunga an khai tuma mi khwal se kai a vauza ma
asial zong zong anei saktak anga vauza mai thei chi la mei fa hi chu an ni hek lo mihring te pawh hi se kho in an kho zot maya se chunin an chhun thoi mai ani ti lo hre ro se atoke chu ka thu chu achiang ani lom ni ka upa te zinga tang hian sui ve du nei te an om chuan han sui ve sila ati a an han ngoi deuh thapa chuta upa pakhat lian hiawa chuan keini khawni inkar thu chu kan lalte ve in thu to pan siam ta a ama ero chu ka han ti ve tral te ang hei keldai dan lek khwa kan ni a khoilam ve po lai chin u naw bulbal in hnai tak tak nei kan ni tona chu wangin kan in vel ton na tura tan po silai zong leina hnai in ve nan chuan an lutuk e maya chu wangin khoilam ma in mang lawila han man tak tak tham la kan nei tok na hek lo tin feipo abana la sei lutuk fo chu wangin chem le ngun na ma kan ban pha ka mi te ti chau lo chu atuma ma in khoi lawang u ati a upat puidang te po chuan ani khop mai anti nak naka chuta an lalpa chuan tlang chhina upa te hne na chuan chutia ka upa te nan ti chuan hnial na ka nei love silai le fei chu amang masatu kan ne lawang in lu in ren don lo hle ani chuan in du huna in ron mang don nia thu top kan soita a ho wang mai to ro ule ati a tlang chhina upatir pathum te chu an kholam pan tur chuan an chuak ta ngala siang pui kholal sang tin luaya alo tong dana chuan bung pui kholal tlang chhina upatir pathum te chu an thinarim em maya siang pui khokot chu an han pel chia chuan sang tin luaya min lo ti dan kher chu deu so takin chuti ang khopa in lalpa ho mewa in lo rop le ti in kan lalpa ne na engama ma in min lo mer kop sar ngot maya kan lalpa chuan a khwale tuite le a upa te mer tel kher lovin ama sang tin luaya chunga athin urthu asoi ani maya an lalpa tong danin zir nga lo siang pui khwa chu an vala chak don lo ruwa em an ti a an kuta chilan chaka an chem pui ken chu an vai vat maya khwai lu yan thleng don hnai to ti a chuan siang pui khwa tarlam deuh to pa pakhat afa te lom roi bai chuan saka fe ve an chofak khamalo ho ngal ama chawalo kal chu an hu fu ta hlau maya nang hi kan lalpan ilu hi adua min cha tlat an ti a atu khoma zakau zatin an han sat ngal chor maya atu ngal topa ataksa chu kalsanin alu chu an lalpa chang nge chuan se pui pahni aya an akho ta ngala chu tiang chuan an in hmel mak tonin an khoni chu an in do alo ni ngal ta reng maya rem chang mu angin an in that ton ta zeu reng maya mani laina te that pal lo ture ro chuan an fim khur ton tlang veka tin aruna in run chu an tan ti chi ya an ngai lo ve a chan chu tianga in run chu ti han tum sela laina bul hnai tak tak in nei ton an ni awangin choble chilin an thuruk chu apu ru chuak nga lo thei don lo ti an hutlang ton sa tlat ani thu thang wa apuila atam kan khwa ron halan an tum feile silayan nei ang man an tum to ti te ari ton renga anin tha apiang chuan phubalak tumna in to pintai anei lova phuba phubadang hring zel si a chutiang chuan in hmel mak le in huat ton na rel ro chu alo na satial tiala lo lam na trol po soi hlei thei lovin an khwa chu kula hungin an man hlel tona tlangwal ho chu zana kulkung ka chuan ral vengin anin tlei war chhok renga